asal tha than rokpa bung samruk palina ziak tu Jacob tuallo saingura chuan an maya mel matlang wal za chuang dai turte chu mu thei to in an ni la som thuman tling or ani a in do na hmuna ton hriat la nei hau lote a hruai chuak ani a hu phurril ru hle chung rol thar rual te chu holam takin an thi zo vek mayang ti a hlau thong ani saingura chuan pani zelin kan in then daranga mel ma ho so kan then dar angai bok don ani kiltina in sem dar ula tlan chiat huna oma bo huna om ti kha in sharang don nia in che sual thiang lo ti chiang takin in shadon nia atia chung rol thar te po chu an kal dar ta hlomani mel malam zarual zel ma chon turan nia nai phei zelin saingura chuan akianga rol thar pakhat chu kheu zavin chu rol thar po chu ain ring pan to hle an pia maya tlangwal panga lo thu khom deuh bik te chu lungte chuan vomin chung tlangwal te po chu an ron hoile thuaya lungron chuan om nia an hriat po chu uluk takaron bi wangin engma hriat zui tur an nei lo hnua ero ngai thatak chuan an om vele mai boka chuta saingura chuan lungbok chuan vom le in chuta ero muang chang adingin saingura te om nalama chuan an pheita hriau hriawa an fim khur ve hle mishing thil tia an ngai chi alo poni ma na saingura te po tol hnung hret hretin an thom po mel malam tlangwal te chuan an ron hre thei an ni po fim khur takin saingura te om nalam chu an pan ve zela an thian dang te om na atang po in an kal hlata deu chuta ero saingura chuan chet chu ahunani ti hrethiamin akianga rol thar kalve ralki machu chet chu ahun thu zaizirin ashil zawa ti chuan dingle veya in then sangin an feiken po an hum nge tun to hle mel matlang wal te hun fai lai deu an ron chuang chuak chiatia ring lutuk lova fai fuk thom an hreta thut bok an thil hriat chu sawa thom nge eng thom nge ti hreturin an hun nei chuan a dai talo fei pani ron thlok chuakin fei dang pani bok chuan fei thlok chuak masa pani te chu aron zui zat bok fei pali zatin melma tlangwal te an hrok zona athil tlang hroi rualin saingura chu adok chuak thuta tlangwal pakhat thom chuana chang po hrelo a thian te tlulai makti mel taka thlir tu ngai mai chu hnai chilin atal tum avai phefua a chung ruang te po chu hnimbuk kara chuan mu mai theilo turin an hnuk liam ta ngal bo midang an thian te chin ngai ventur an omle omlo ngai venin an han ngai chang ren rona tuibur muam da chung vel zetan nga hnuwa an omna lama chuan tlangwal pathum an ron lang vele a an nero ron aude ulu lungin an thian te chu an ron zong ani saingura le ralki ma po hnimbuk phena chuan biru in mel malam chuan hnuai lam an bi uluk le thung chutia hnuai lam bia an kun dak nu an ron dak chuak le chia chu adak chuang masak dan in dotin an hnung lama an hrok zona fei ron tlang zok chuan nol phei dorin saingura te chuan chung an fei kho chua te chu an la le thuaya chung ruang te po chu hnimbuk deuh laia chuan an hnuk son le ani saingura ruala kalve rol thar dang te chuan mel malam chu kil tina tanga thom engemo siamin mel matlang wal te po an thom hriat na zona zel an kala chung rol thar rual te chuan chung mel matlang wal te chu an thian dang ten an thom an hriat phak to lo na tur zela thom siamin an hruai sang zela hun tha an nei vele felo kho dok zok zokin an chempo an vai phele zok thin nimbuk kara tanga ding mar thut zelin an tol son zunga chen khat thingkunga lonin thingzara tang te chuan fe an kho chuak le zau bok tin chung thingzara tang te chuan an mani fim khur takaron hnai mek te chu thingzara tanga zuan thlak pa in
an taksa in le thlen ma in chung mel matlang wal te chuan lu an lo man zia an thom la riat zui tu ra om si lo mel matlang wal ten kil sang atanga bei an ni tian in riat chu meu hi chuan mel matlang wal som chi an dam to ani chung lai muala chuan ruang atlu thel seng sung to a mel matlang wal te po thom siam ngam to si lovin thim deuh laia chuan an tom khoma an thian dang te riat thei turin thom an chu thei mai thei ni ma sela chu ero an om na mun mel malam an hril ti na ani dona ti ngam chi ani si lo eng tin nge chu lai mun chu an chu san theiang an thian dang te om na mun eng tin nge an pan theiang ti chu an ngai tu na lua tu berani zong lui kam thingkung lian thatak nuaya chuan tom khom farin tu ma an cha chuang ngam to lo sai ngura le arol thar hruai te ve thung chuan mel ma om na chin shelo ma sela kil tina tanga hual an ni miawa mel malam chin ngai venin an hual nai zel thung chal thanga rol thar huai sen le tuan rang em mai fei aya tong chen vel mau zum som zet keng tu chuan an mel matlang wal te hnu a mu fu tatlat mai akianga kal rol thar ve tho chinga nen chuan mel matlang wal te chu an nai phei zela thinglian thatak chun en laia an lon fo to na thin hnuaya mel matlang wal chele zau thin te po chu an mu thei ta abi kin chal thanga hian zan lama kho mu fia adu awangin khothim hnuaya chetlat azir na sa a midang ai po in chu chuan omzia anei na me mai akianga kal ve tho chinga chu mel ma om na mun ko mu in chinga po chuan mel matlang wal te chu chiang takin mu thei lo ma sela anom na lai tur om ang chu chiang takin a mu thei ta chal thanga chuan zoi sap hian thiana min ring tokem atia chinga po chuan alu lo bu nutin chal thanga bok chuan ani le solai thlaengin achun laia son mel matlang wal te mu thei ngai tur le an mani mulo ang takin va in lan ta che lui kor lama khuan i chuk thla zuyanga kein chiang zo ka an ron lan hnuwa karon bo chil don nia atia chinga po chuan akianga ding a thian pa te atanga akomber thin sip aring tok hle ti hriat takin mel matlang wal te mu thei ngai tur chuan a chuak ta a amit sirin mel malam po abi ruzau zau nima selam mulo om ang takalang chun zom zelin akal zela mel matlang wal te po in chinga chu an ron mu tamai renga an mani aron mu velo ti an ring zui bok nima sela chinga la mel malamin silai an met pu ngam don lo ti hria in thim laia chuan alu zau bok thlaeng ina chun en laia chuan lut le zau bokin an be se ang nge in mel matlang wal te po fim khur takin an ron tol chuak ta a nima sela chal thanga po mel malam a mu chiang zet chu a phuzok mai a be se ai nan lo tamani tong chen vela siam mau zum kha som chi aneya chumi om zia chu a thel thiang lovani chal thanga po mel malamin an hnung chon vele om na hmuna tang chuan tol chuakin amau zum po avom chuak dot zuta mel matlang wal nung lamakal panga zet te chu thanghal phak lomin midang te po chu an ron le hoi thuaya launa in an tiril afan to bok nen an mani ron ma chon tu chu chiang takin an ron mu che thona changero an hремai bik lo chal thanga poin amau zum ken chu vom chuak zelin pahni ero a mai tatlat mai chuta achem chula chuakin mel malam poin an mani ron be tu chu tlangwal po ni lovin rol thar chuak orani ti an hre thuaya chuta ero an chem hum chungin an ron pan veta pakhatin chemaron vai chuak azaka kaw chi tin athin hnu na fei ron tlang zok chu makti mel fe hian abi ngura chal thanga thung chu mel matlang wal sir ding lama chuan lumphei zavin achem avai phefua a bom zo tlangwal ngal re ka chok sak zokin chu tlangwal po chuan achem avai chuak man lo chal thanga po rang taka ding chuak thuain
thim lai a chuan a tol liam zau bok mel matlang wal chu a hoi kual na sate asin angal rek ron chok sak tu kha khoya nge aliam mana shelo an saklama thom ron risan san chu hlau mel takalo mel tlokin thlai na chun en lai a chuan thom ron siam tu te po an ron lang ngal tlangwal pathum an lo ni tlangwal pakhat chuan khoma engti ziange khonge midang hian om vek helai mun a hian enge thleng a ron ti thuaya khoma po chuan he dola la ni reng chuan tu tenge kan hrebik lo thim lai zela min ron pe ani tu tenge an ni kan hre thei lo kan tlangwal ten thi vek to atia ama ron betu bok chuan heila sin ron hril tur chein kan ron chuak ani kan pasal thai nan din hmuna thawak lo ti hria in an mani pui turin nang ni ho hi an lampan thuai turin ati chewani ti in a ron hnai thuaya thilom zia po chu hrethiam thuain chung tlangwal pathum te po chuan kil tin chu mel vungin mu ero an nei lem hlei lova chu tlangwal bok chuan hetia ti tu che hi khoya nge om engzan nge an ni atile a khoma chu hoi kual zukin tlangwal tia chal tur ani point ka helo nau pang ti do ni la rol thar ang zong ma ome pakhat savani atia dola thung chuan rol thar pakhat laka heizat in tluamo tina thin rim mel hle mai ading chuak luaya chuta fei pakhat ron thlok dok zokin alung oilo thu soinon le turin a theina chuan atlin talo chu fei chuan hnung lama nol kat dorin fei ron chuan a lampana an tlan chuak le chia tur chu mau zum tong chen vel arual deuh thaw aron thlok chuak le in aron vir phei chara dola kianga tlangwal pani chinga fei ron kho chuan a lampana tlan phei mek te po chu mau zum chuan an om bora ve fu in an malama chuan an bok phei rok bok sal thanga chuan pan hnai thuain an lua tan sak zui ngal chu vele rang lutu ka thim laia lum lut le thuain chuta ero muang chang in aron tol chuak le a saingura chuan chal thang khonge chinga hi om atia chinga po thim lai dewa tang chuan ron chuak vele in saingura chuan khaile khilai dewa tang khian in chetla lai kha kalo thli reng chewa in ti thae tin in film khur thiam hle bok film khurna kan hlam chia china chi hian ani kan tluk chian ni alo thlen thin tiro ule ke ni po midangin khilai zola khian min lo ngak reng to in chetla lai kha kan lo thlir chewani marlam nu thiangi kham kan ti lam kan pan leang kan pasal tha te chin kan ngai ven angai ani atia zulai mun po chu chua sanin an chak mual lam chu an pan ta thuaya heti mek lai hian chuan vora te lu khan pui lama kalta te po hetia saingura te zong lui an thlen lai vel khan mel malam thom an hreta khani chuan vora chuan mel matlang wal som nga vel zet tur ron in zui phei mek te po chu a mu thei to mel malam tlang wal pakhat chuan pasal tha deng sur ho hian eng tik lain nge ral veng an lo in da tak lo kan pai te pa la khan ral veng uluk taka an in da nge thu a soi sia tin kho chung lam chu amel vunga chu pasal tha po chuan khila kho chung ero an ral muan mel view khimo in tina me khu azam chia ya thom po hriat tura om chumo kan van nei na ni a in her chuak tina ni mai lom ni atia deng sur tlangwal te ero cha chuak mai thei turin nimbuk an sam fai du lawa chuan an bok far to thung chuan vora chuan zoi sap hian ron tong hnai le hlek teu in chak don lo khop mai tina phun nuwa mel matlangwal thung chuan pasal tha thang ani mai lo mo tina zot le chu pasal tha po chuan ani mai thei thui vak lo kal le zetila kho chung lan chian theina tangin khua kan bi chiang don nia atia rei vak lo an din le det nuwa kal chuak le in thui lutuk lo an kal le zet nuwa an pasal tha chu ding datin ngoi teu engemaw palcha ka nei tlat ti in ngai that lo mel fe hian a hoi kual thuaka
chuta an chak lama tang chuan lung lian tak takaron lum thata buan mai chuan vora chu nui sukin mong no lo hnai zel te u ti in an ni lamero an la cha chuak du hau lo mel malam pasal tha chu malama atlan chuang ngal in sa seng thoi ro u tin malama atlang wal za ve tur chu tlan phei manin midang te ero anin sa seng man talo duai nan lo lutuk man tlatani malama tlan sia te po thuyan kal man lo an leilai khuar thuk thatak maya chuan liam puatin nung lama lungin adelan hlawa wanga malama tlan sia te chuan in siam rem na hunan nei lo chu khura chun tlalut diakin then khatin zuan kan an han tum vei ngota zuan kan rul ni hek lo le an thi chiang tingani mai si nuai lama mau zum chuan lo thil tlang hroin an chan chin an tu le fa te hne na soi turin an wang lai hun chu lai khura chuan an siar liam zota chuan vora chuan ring takin tunga liam puat kha ti paina tho chuaka lunglum kara chuan zuang le zau thinin a fim khur hle anung lama deng sur tlangwal te po ron inzar pharin marhuai chuan vora chuan lungin adel na tuara lo rak te lu chu atan sak ngawa chuta abeng fing tak chuan thom danga heta deng sur tlangwal te po chuan an hret huai bok chuta ero rang takin chakle thlanga chuan an tol liam duaka an tol liam chi atin mel matlangwal somnga tur vel zet an ron lang chun zom vele a deng sur tlangwal te ero chuan vora chia an ngai chang to anin chet chua hun ati chu an chet chua hun tur ani de umai mel ma pasal tha chuan kan deng sur mel che ho zet chu thangan lo val ru reng ani mo inzar phar thuai ro heng lai vela hian an om nge yang atia chuan vora chu chimbuk ram dan zirin a han ram ta zawa chu vele deng sur tlangwal som nga zet te chu hun danga an lo ti thin to nge in pali zela in kopin an kal dar ta ngal bok mel malam lo bi reng to an ni boka tin an du thu sam tikim turin mel malam an la inzar phar ta dewa chuan vora chu a malama pasal tha chaklam pan chi chu thlur bing ngal zatin akianga tlangwal pathuman om ve bok chu pasal tha chu feya kho arem chi lo oi tlana ni miau maya tin tha engin achun phak lova chuan pille zau thinin chuan vora chuan akianga tlangwal te chu azai zirin ding turin atia thimlai nim buk phena chuan tollu thuain an ma maya melma pasal tha an mani ron pan mek tu chu an bi uluk hle he pasal tha hi anunga tlangwal som vel lai turin an ron zui bok chuan vora chuan a feya hun thandup to thuniam zavin leya tham tel zau bok nimbuk phena biru in malama bi uluk hle akut ding lamin feya huma veilama feidang pali zeta hum bok thoma re duka chuta mel malam ron nai mek te po chu tha engin achun nuaya chuan an ron lang pheita hloma chuta hun tha ani ti hria in chuan vora fe thlok chuak ngal asir lama tangin feidang a thlok chuak ve ngal bok chuan vora fe chuan mel ma pasal tha om zona vathil tlang hroin akianga tlangwal pathum te po fein nung lama anol pheidora tlangwal dang paruk zet la omin feyan thian ten an don ta ka talbuai zuin chuan talbuai hun chung reilo te a chuan vora te chu an mel ma te omna nung lama an liam ve ngal bok mel ma tlangwal te chuan feiron chuan alam chu thim lai atang chuan bi le zavin tlangwal pakhat chuan silai a hum ve rana chutia malam ringot an thlir lai chuan an hnung lama tangin feiron thlok chuak ani ti an hrelo hrim chuan vora te po chuan fei pahnih theuh an khaw chua le hnu in mel malam po an thlu zota nima sela mel malam tlangwal pakhat chuan a silai kena met per tatlat mai chuan enge a hrin chua don ti chuan vora te chuan an hre mai lo nima sela chu silai puak chu an be sei ai na poi thui mai thei
bom zo le a chia khua atanga tlangwal ron thok chuak lu khan puilam ron pan te hi thuang li la ya ron in zuin deng sur ral veng te khan thuang khat na aron chuak tlangwal som nga vel zet te kha an hmuwa midangan mu ma in lal in laman pan ta dai ani kha chu silai puak ri chuan mel malam in ral rin na dar a khong ri ti chuan vora te chuan an shelo an rin dana tlangwal som nga vel zet an tha thei chuan an du tok mai tura an lo in ngai man kha ni chuti rualin chuan vora hian an tlangwal ral veng te thu soi adik tok lovani ti a chu thiam phatlat lungsa buak le khur an laya khan tlangwal som nga chuang tur an thlum to ti a hrechiang nima sela mel malam som nga rual vel zet an ron lan chun zom vele khania mel malam hi engzat chia in nge lu khan pui hiron panti an shemai bik lo rindan tur omang po huna tepter to a chu thiam mai bik lo atin ni phim khur taka thim lai zel bela tol liam zung zungin mel matlang wal te po an ram chung ron dai lut an ni meu maya an ram chin an hriat chian hunaral be an ni a thim lai le thingkung atang te chuan mel matlang wal te chu phil zap zavin chen khat mual zol de ulaya lo in sat sia mu tur po an om tanuk mai deng sur tlangwal te ro hliam chete te ba kol an la om lo thi an la om ve lo tlat thung mel matlangwal te ro an hek hiu hiu hle an pasal tha ral rel fu lo tuarin an pasal tha khan akal dar tir hlomani kha an ma maya lunglian tak taka oma helan ngai ve tho bok nen tin mel malamin an lo chang ringang ti ringin akal dar tir khani nima sela rol rala chet tho thiam sai ngura le atlangwal te ta ne ro hun du thu sam ani loya karlova chung tlangwal te po chu an chimi le theita chuan vora te po in ko khom thua in chuan vora chuan khaile tho khan na chu kan zo khat ta heng lung te hi lum son thuai te angu ke ni tan po nok tham tlat tin chen khatin kan lo bu sai lok to angin khurlam kha lo va pan ula chaklama lei vung kan da mang khan in lo va chil don nia ruang te khati khan kan phum hal ni ro se atia tlangwal te po chengal zung zungin an hnung lama tlangwal som nga rual zet thuang ni an la ron kalmek tian shelo chutia deng sur tlangwal te lunglum sona an buainak nak lai chuan an hnung lama thom an hreta chuan vora chu chimbuk ram dan zirina han ram le a chuta ero voi khat chawa ram ta ka wangin bo tu remo in siam rema mel ma zui tur ni lovin nung tol turani tian hre thiam ngal nima sela du a in chuan vora hian atlangwal ruai te hi china hril har tatlat mai silai ron puak thuai thuai in deng sur tlangwal panga zet ka po chon man lovin an tlungal tin an lo in hnai chil hle to hi lo ni chuan vora chuan ati sual wangin an tlangwal ten nun an chan ti a hailo chuti rualin in chiremo in dom kun na hun aom lo tlangwal dang te ero in saseng manin thilpoi tak pakhatero athleng le ta tho mai deng sur tlangwal te hi man mo lutuk tak maya in saseng an ni miawa wangin tlangwal tam zok hian an fe an lo la man tlat lo an chempui a chu an hriam kol chunani ta nima sela an tal buai bik lo thimlai zela tol liam zung zungin an ram chunga ni boka an bi bo hne hle mel malam po in hup fu an in ti cher cher hle deng sur tlangwal te chu an tlan sia nga in phim khurna po an hlau then ta chuan vora le akianga kalte ero chuan fe an lo la man hlawa tol liam velovin an sir nim buklaya chuan an biru tangot khani chuan vora po chuan tlangwal som nga vel zet an laron kal cheu ti hria in chulai hmuna omreng po chu afu don lo ti a hrethiam tha chu nei nual don ma sela an ni po an thi ve ngal don ti a hailo ni ma sela tol son nan huna om boxi lo mel malam ron nai phei zel te po chu lo mu ve in apia deuh thingkung phe na lo ding mek malam lo bi vung chu a mu thua ya chuta a fei chu a thlo chuak ve le
chu tlangwal po chu thingkunga chuan chu fei chuan kilbet ngalin a thi chiang hle a kianga tlangwal te po chuan an fei ken chu thlo chuak zau zavin an omna lam chu mel malam chuan an ron tumbik ta thung chuan vora chuan kan chua thuai ngai duai nan tam don tlat ti hian in malama son pakhat zela kalin in hnu karon dalange atia in hnial buaina chi anilo ti atlangwal hruai te po chuan chiang takin an ria chuta an malama chuan pakhat zela tol chuak zelin nimbuk laia chuan an birupa zel bok silai ron puak khok le ta dura tlangwal pakhat chuan vora ma chi a chuak chi chu eu zokin biak zui tura omlo chuan vora po chuan silai ron met puak tu chu chiang taka hmu in a feia thlok chuak ve ngal thaeng in fialu tuklova achun silai mor lo keng khuvat vat tu chu chuan vora fei chuan a oma vathil tlang hroin a fei chartum tlangwal pakhat po chu chuan vora fei chuan a ngonga thil tlang le hroin a kiang hnaya tlangwal te chuan chu silai chu an charngam mai to lo chuan vora po mel malam tom imlai chu chu thuain asir veilam nimbuka chuan ranglu tukina lum pheya a che zui lo chuta mel malam chu nimbuk kara tang chuan bi dak dakin fei pakhat chi a hum to a mamaya chuan atlangwal hruai an ka tak beng toya fei nutsia palite ero muthei reng ma sela aban ngam mai bik lo mel ma che thoda na bi zui wang wanga om na hlui lam an bi ulu khle ti po awa muthei anin nai ang reng hle to bok chuta chuan vora chu hoi kual that thatin mel matlangwal som vel zet akiang nai maya chuan an om ti po amu thei thuaya amaron nai bertu tlangwal pani te chu uluk takabi wang wangin din chu athut pa in afeya kho chuaka chu vele bengto ya tluk san tak fei om na lama khan rang lutukin alum phei ngal bo a fei kho chu khan van ne siamin mel matlangwal pani thil tlang zokin an tlu thiang riala chuta chuan vora po mel malamin ron muthuain an ron tlan phei ve ngal bok chuan vora chuan bengto ya tluk san tak fei chu tlan phei pa kun hniam zavina la thuaya chuta ding le ve ya tlan koi zor zorin malama chuan atlan phei zela mel malam tlangwal te po chuan ron zuin an zui fu tabik lo chuan vora chuan fai fuk zau ri a hriat rualin leia abok phek ngal chu vele feiron thlok chuak dok zok zoka mel matlangwal pasari ngot chuan vora ron tu te po chu chung fei te chuan mit thi kholama atir liam zui ta ani bengtoya ma a tlan chuak te kha tlan zel lovin chuan vora le bengtoya te an lo nga kani chuan vora an mani lampana ron tlan an mu vele fai fu manga hriat tir thuain an feila nei chun te kha an kho chuak veka fei pali ve lo la humin fei pakhat ti lo fei thlok chuak dang pasari te khan an tum an fu ta vek thunga chuta mel mathom an hriat chui mai tak lova ero an fei te po chu fim khur takala le vekin fei then khatero man zui tla kani to lo thung bom zole achia khua te po chuan an che ta fu zui don lo ti hria in an pasal thala dam pakhat khan khuan te vikla maron che chuak tura an da te deng sur kho chim lama tangaron lut tur te puina dil turin atlangwal pathum atir chuak ta top kha ani khang tlangwal te po kha rol thar chal thangale chinga te khan lo tuk zal hlomin chimlam lu khan ronzo zong lui chevela in ngat te ro saingura le arol thar hruai te khan an lo ching fel to thungani kha mel matlangwal te le an pasal tha khan tong nu na ngai ti hria in an hnung lama tlangwal ron chuak mek te fin tumin an tol let le ta ani chuan vora te hian an mel malam an tol let ani ti an hrabi kha lo fim khur taka an tlangwal tamzok te liam na lam pan zelin chulai hmuna chuan an in tha then tari ani heti mek lai hian sang chuan ale chong lian ate khan tlangwal som hni vel hruain
nung lama tangin an ron vele tani kha ani point mel malam chin uluk taka bi zelin chet an la tho mai duri lo thung chong liana mi fim khur em mai hian chet chu hun ala ti chi alo poni mana an soidan manga lu khan puilam kong ron zo te hi an vain tlangwal som nga vel chawan nia chuti si in an mu chin po tlangwal zarwal zetan ni si an ni som ni bor chawan nia chuti maya bo chil kha afu chi alo ve bokani an fei nei zong zong kho chuak sela an tuma fu vek big don lo ti sha thiamin an bo mai ngam lo kha ni sang chuan le chong lian ate hian an tlangwal hruai te hi an tal buai ve the ani ti hria in mol mang taka mel malam boringot mai kha an du lova chuti rualin an chinero an bi zel thung sang chuan le chong lian ate po in thei top chuin mel ma te hnung zela chuan an kal ve zela somni tha or chau an ni awangin an thom po hriat tur aom meulo thui moi tok malam pana an kal zel ta ka ero silai puak dur ri hria in mel malam po malam panin chak takin an dok chuak ani ti kong chak lama tang chuan an hu thei to ni ma sela an pasal tha chuan ngoi lok teu kan thian te silai emo mel malam silai po ni sela chi ai na chi ani love silai ring na tanga chutin chuti lutuk chuan kan la hlat lo boka tlangwal za ve hi chuak ta mai sela ti chuan keinin in hnung kan ron do lange atia atong ri churing hau lo ma sela an ma ni lo bi reng to tu sang chuan ate chuan an thra chiang hle thung mel matlang walte po chulai hmuna chuan then khat an tap khomuanga aza ve don lai mai chu chuak thungin sang chuan ate po an tol hnung le taria mel malamin an thom an hre phato lovang ti tur vela hla an tol hun le zat nu in sang chuan a chuan khaile hun tha ron in her chuak ta kan pasal tha chuan vora te thom ani ngat mai chuti rualin tu main silai an hum chuak lo ti chiang takin ka ria mel malam silai ani nge yang eng po ni sela chi ai lovin kan ma atla te chi khu kan ngai ventur te an ni khu kan chin fel tika kan pasal tha chuan vora te puiturin kan chuang ngal don nia atia chong lian a thung chuan chuti ani chuan mel malam khu som nga rual zat zot chu an lani don tho maya keni ero som ni kan tling or thung hun ma salama kan lo ti photo thin ange in tuna po chet kan tho mai ngai don ani pali zelin kan in then daranga ni ma sela tu ma hlalu tuk kal tur ani lo mel matlang wal te hi kan po dar deuh chu an ngai don ani mi pathumin min zui mai ta ula thom kan zuk siamanga chumi te chu nangnin in lo chang don nia tin midang in thom in lo siam vele bokanga in hruai chu huna midang in thom nei lo valo da that in tumbok don nia tin sang chuan a chu amel zawa sang chuan a po chuan phim khur hle ang cheu tuma mani thu thu a che tholo tur tin chong lian ate po an chuak zui nga lani chong lian a hian tlangwal pathum a hruai chuak ta a mel ma om na mun po chu thla engin a chun chiang boka an ni ero an pia deuh hnim buk lam chu pan zelin an thleng ta thuai bok chong lian a chuan a kianga kal ve rual thana hna ta hian lo omang cheu solai thingkung a son kalonanga thingkung soka va soi cheange zardanga ka kai le anga tuna kan om na lam hi karon pan le ang melma lo bi uluk ula min lo veng pa don nia atia phim khur takin thingkung om na lam po chu apan ta nga lani sang chuan ate po lo nai zelin mel malam chet chu hun chi an ngak ta chong lian a chu thingkung a lonin thingzar then khat te chu asoi cheta a mel matlang valte nan ron hu mai lo ni ma sala beidong lova asoi de ngar nuwa ero tlangwal then khat chuan ron mu thua in an pasal tha po chuan a hu ve thua ya makan ti hle mai an pasal tha chuan kola in thian dun khan enge ani va chian teu zonga lo ni chuan in ron kalsan mai don nia atia kola le a thian pa ni ngei tur po chu ding chuakin an vakal ta ani
kola le a thian pa chu kal zelin thim deuh lai an lut chia tin an pia thingkung phen lalutuk lo atang chuan feiron thlok dok zokin ka po chon man an ni lo thingkung la alas in soi che renga mel malam ngai a thato lo hle mai reitok fangan ngai chan nuwa an pasal tha ngai thalo chuan zarlian ikianga tlangwal te nen khan kolate chin va bi deu an varei ve mole boi pui vak ngai ani lo chuan ron kirsan ro kan chua hun trep to ti in arol po avin lek to a zarlian ata thian tun po che chuak ngalin tlangwal som vel zet an chuak ani chonglian a kianga tlangwal pathum chuak ve te khan kolate thian dun ruang an lo hnuk bo to a tin zarlian ate po kolate thlen chin an thleng ti in feiron thlok chuak le a chung tlangwal te po chu tu ma thom chuak man an om lo uluk lutuk a lo bi reng tu an om ti an hrelo atin ni chung tlangwal te po chu an thang rei le ta ka wangin an pasal thangai a tha chi to lo ama nge chu chua adu ta zoka akianga tlangwal ne na chuan thangzau local son lo ro mel malam hian rol ralin min ron be poni mai thei in silai ken khan kiltin in lo tin don nia tuma tha tha lek lo tur mak thanga ta thian ho khan min ron zui ula ke ni ero thanglam dewa tang hian solai thingkung chalu lui reng so kan bi fia don nia atia an trong lo she phak rang chuan ate po in siam rem thua in chu pasal tha po chu thanglam pan chuan anaw te ho chu aliam thak pui ngal chonglian a po mel malam chin bi reng ani boka an pasal tha in thanglama pan ti a hriat vele thingkung danga pakai thua in anaw te ho om nalam chu apan ve ta chu ta ero an chak muala chuan chole ta zokin mel matlangwal mun ngak te chu an ve ta zoka rang chuan ate po in mun ngak tlangwal te chu ve nai ta zokin chonglian aten an ron panani ti po an mu thuai bok chu ta lo ngak ta zokin chonglian ate po in rang chuan ate chu an po ta thuaya ti chuan mel malam pasal tha in akal san tak an tlangwal som thum vel zet te chu thom chu man lo tura siam tumin an ve nai ta ani rang chuan a chuan mel matlangwal om na kiang maya chuan lunga vom thla mel matlangwal te po in lutia vel lungron tlak na lam chu hoi phei thua in an ngai a thato chialo mishing thil ti nge ni ang rammi lam thil ti zok ti a chuan an ngai tu na sengin an nuya zalo tlang hlom hle thil pakhata ero an ngai tu na athu mun hle thung chu chu eng dang ni lovin an nun chu der thonga a omani ti ani an hlau ber chu an tok thuai don ti an ring hlel lo som thum vel zet la om bok ma sela an tol khom roka an pasal thala an liam chawani boksi kiltin chu mel kualin an khomu ero atoi hle zanlai a thleng trep to a an mutero a chuak lo tlang hle rang chuan a fei masaber a kho chuak ta a fei kho chui na tuma thlen ma in fei dang chuan chu fei masaber chu zui zatin chonglian ale tlangwal dang te po in indot zatin an fei an kho chuak hloma chuta ero tuma in thoman chu man lo deng sur tlangwal som ni rual zatin uluk taka an bi fia to fei voi ni theu an kho chua kha bom zole a chia khua tlangwal som thum veltan fam kholoi nan atok teu hle an pasal tha te po an ron kir le ngei don ti hria in chung ruang te chu an hnuk son mola an hnu po thup le vekin thim deuh lai a chuan an bok phek ta hlom bok rang chuan a chuan an pasal tha te chuan film khur om hle mai a an rei shep mai tina khi suka an ngale det nuwa ero an pasal tha te beidong chu ron kir le in an hoi hai na sa hle akianga tlangwal ne na chuan khonge kan tlangwal te hi an om vek khoya ma local son lo turin ka ti sia an nu bi thuak ang u an kalna china hriat em ang atia nu bi in an kun ta hlom bok
ni ma sela eng nu ma mu an nei lo chu chuan an mak ti na ati zual hle mai an pasal tha chuan luthak lo pui hiat nu in avamak don ve ati chuak hial mai renga mihring su nu ni in a hreto lo an va chuana la eng thom ma hriat tur om si lo zonga berla thingkung zara pakai zel khania leya anu eng ma mu tur om si lo akianga tlangwal pakhat chuan pasal tha ramian ni mai lo mo keizong helai mun hi kanel to nek lo ve ti na hoi kual zuka chuta sang chuan a chuan khaile sombor chawan ni to samo chunga nangle tlangwal som vel hilo om mai ula in lo in ring reng thung don nia midang zongero kanwa in lanang atia zonglia da po bu ngutin sang chuan ate ero mel matlangwal te mu thei ngai tur chuan an in lanta mel malam pasal tha chuan lo mu thuain kha tu te ngen ni aron ti thuaya sang chuan a thung chuan zonga mai ma zana in tlacham hle mai ka ti atia pasal tha ma chuan dingka kha in achema hum nget hle chu pasal tha po chuan a khang lang chuan bomzo pasal tharal rat bomzo ke te anti mai van khu mai khatin tu manan chang le ngam hle ne ti painani po chuan a chem hlai hle phlop tak chu a phor chuak zala sang chuan a thung chuan kan ram chunga hi chuan kan du na mun huna kan kala thiang nangni bomzo lam hian deng sur in run ve ngam ngat maya in tlangwal te po an liam zo ta kha deng sur pasal tha sang chuan a ming hi ilo hre ve to nge yang chumo ati ve ta bok pasal tha van khu ma ming ron chal tu po chuan sang chuan a chu a hra chiang ti piala mani van khu ma chuan sang chuan a mo kan tlangwal te in lo tha man chu inun na mang khan irul ngai ngai don zunia atia sang chuan a po chuan ania nu ron cha chuak la ti nia ti pain in thla da om fe hian abana da thazuara chu van khu ma chuan ron mu thuain che tho hun ani ti hailo a chempo sang chuan a dar veilam abana da thak zuar na lama chuan avai phefua a ni ma sela chu hun tha lo chang ru reng tu sang chuan a chuan che chua hun a hai bik lo rang taka van khu ma chem ron vai chuak dar ngoya chuan tollut zavin van khu ma ngonga a chema vai phevele ta fuwa bok van khu ma chu thing halin leichara chuan a bok khup ta thuai bok sa zui tu rom to lo chung mel matlangwal te chuan che chua hun ani ti an hailo an pasal tha ber ol sam ang reng taka tha ani zo chia du than tur dang an nei lo ni ma sela kil thim lai atanga an ma ni lo bi reng to tu zonglian ate fei a thlok chuak ve ngal bok sang chuan a ruala tlangwal chuak ta te chuan eng na ma tho zui tur an nei lo chung tlangwal te chu an din na hmuna chuan an thlu zo ta ani sang chuan a chuan tirule an lu hi tan vekila kho chung lam pan don te ang atia heti mek lai hian tlangwal som nga vel zet an thian te om na lam panin an kalta kha ni a khang tlangwal te le chuan vor te om na lama tlangwal te kha kir le in dam chuak ero an tam lo hle ani kha karlova in tong khom thuain an pasal tha pakhat chuan ke ni hi kan che ta fu don lo tat mai kan tol ki rangai deng sur tlangwal te ral hra zia in hriat vek khamo kan tlem to lutuk ma kan tol kir thuai angai tin chu mun po churang takin an chua san ta ani sang chuan ate po thui moi tok an kal le zet nuwa an malama thom risan san chu an hre thuaya chiang taka an bi fia nuwa tlangwal som nga rual zet tur an zui mek te kha an ron kir le ani ti thaeng dul rui nuaya chuan an mu thei chung mel ma tlangwal te chu an man mo phian le ngala sang chuan a chuan tu main che tholo tur chakla ma khian chowila ngoi rengin an chet lak tum dan kan bi don nia atia kong chakla ma chuan chole tari in mel ma tlangwal te ron kal hlok te nen po anin nai to hle
deng sur tlang vale pasal tha te chuan an thlir renga an lan dana mel malam chu tolkir an ang hle a an tong pon tha theita nima sela dab zar tong thiam an lo om mai lo an tong hriat chun la chu dab zar tong ber kherani a enge an ti don hre hau lovin chung mel matlang wal te chu an kaliam thleng an thlir ta ringot ani an kaliam nuwa chong lian a chuan kan zui don nge kholama kan kir phot mai don atia sang chuan a chuan ngai tu awang wangin kan kir le mai jok don em ni khala an la tam phian maya tin tolkir an anga tlangkhu mata thian dun hian thuilu tuklo chu bi zui sela midang zongero kholam panin kir ta zokila a tha zok long mo atia chonglian a po chuan nimaye tlan cheto zui hi che sual na por ani ve thowa kholam pan po chu asual lowang ti in tlangkhu mata thian dun ti lo midang zong chu kholam panin thim khur takin an kalliam ta ani tlangkhu mata thian dun po chu kal zelin kong chak lama tang chuan mel machin an bi pa renga chun zom le zel